Với nhà hiện budget kan lo chief minister om takina ron phar kan soi hoa kan han ngai tha ni kum lama ta po khan kan ngai tha kan chiara ni kum le thon kum ti han kan han in khai khina khata khan ke ma chuan kan abik taken kabia la hian kan titiang budget phara hian i soi na hi nge ni a topic big omlo a soi zaw vek thei ti khan ni wang khan ka soi anga chu nam ke ma bi khian kabia chung a hian tu da hian burning issue hi phun phia hi ka soi lo thei lo wa ti sarkar ma sa kha chuanin nikuma pok soi to ma se ka soi non le du ni sarkar ma sa po khanin i mun phia hian red i nge ni cheng ke chia za somnga tian tha lain nikuma po kan thal theilawa kan bia la hian chuan tun kuma po hian empanel buyer te hian tun thleng hian kan bia la hian an la thleng lawa a thlen ka hriat pakhat chu Hillwood Craft in kasha chu mi te chuan kezia somruken an lei ni ome kha nge tinge ni o kari ro hian ron langa ka sarkar kal mek hian tu na hian I ai intia mangin grade A a hian za grade B a hian somriat o kan bia la ha chuan grade A thling lo ti kha chu thu te po kan dong to answer te po kan dong to amai ro chu grade B tal somriat tal hian han lei ve se nge tinge somrugen an lei ti kha ka shidua chuan kun na thok tu te hi nimi na te po khan an khongai em ti khan an min shil nuala an soya dinglam mi te hian kun na thok tu te an mangai em chuan nge tinge chu kun na thok tu te I an tia mangin I zai mo somriat mo in an lei saklawa somrukin an lei ni ti kha ka soi du ni chuanin ke po ka twar pui ema a then chu mar para lama te han nge ni shal tu nei lo awangin mar para lama te han man join ti khan somnga te nan han shala an khongai thak ema ni ti kha kan soi lang du ni chu chuan khami pia lama number 2 a hian food and civil supply a hian kan MLS om tak then khatin food and civil supply kha minister kha an lo fak ema ke ro chuan faktur po ka shelo ni nge ti kan ti chuan kan bia la hi chuanin miri theite te om khoman ni a ke zia som pangai an le theilo lain nge ration card an khul theilo lain som thum hi nengtin ngen khul theyang an har sa mema ni kha ka tor pu ni chu wang chuan hei po hi ZPM sarkar ne na hian hei hi min ngai to sakse som thum chu anal tuk kan nge ni mire thei tan chuan anal tuk ani chu wang chuan food and civil supply chu kei chu timeyang minister ne na chuan I kal lom pui vak lo ni chuan heta hian answer question at hian PWD works a hian kan kal leang PWD works a hian I tuna ke chu technical te win ka soi lawanga viable cha somthum atang khan somsari kha kai ta ni tun kuma hian khata khan PWD works ni kuma an works a khan mun sang chuan mu tur tam ni ome amara chu kan bia la hian PWD works mu tur om lo ni eng tiklai point kong chia hi ani reng mai I PWD I khochung ti meyang thlabung area bi ka hian PMJSY road te oma chuan CPWD road te oma khang te kha voi tam tak department a ka thelu ta I nge ni siam that turin lekha te po ka thelu ta mar chu kan ti angan tia tun thlengin kalpui lan ni lo ti ha kan soilang ve du ani chu chuanin kai app anti kai app hi atira chuan a tha ka tilu tu kani nikum englowa po khan budget session a po khan kai app chungchang hi punctuality a maintain awangin ke po zirtir tu kani lai khan punctuality ka maintain thina kai app ani hian
punctuality hi a maintain dona a thadon le in ka sha ma se ti kha ke ni bia la chuan kai app hi kan na mang thei loin ka sha kan man the ni po in signal thalo hi kan tuar tuna po hian tlabung po sa te Facebook a te mun sang hian signal hi kan nei thalo reng ti han inge ni soisel na hi tamlu tuk chuwang chuan hi kai app a that don chuanin connectivity network problem hi min solve sak thei ni chuan alom ngotang chuwang chuan hi kai app thadawe kan man thei chuan hi kan man tumani chuanin network connectivity hi kan bia la hian hi nge ni ma min lak sai sak thei ni se ti khan karon ngen du pa bokani chuanin kai app chuan ni mina khan pu ni kan siam som takina hi healthcare scheme khan Viable chia som ni atanga somnga kan ti pun alom lutuk mara chu nge tinge hi alom lutuk rualin nimena kan bil soya khan ka ngai to na ron lang chu I prohibition liquor mo khami bila khan healthcare scheme a hian nge tinge da tam ni o nge tinge chan mara chu kan inge ni kan thil siam agricultural products mo fruit sa tanga zu an zor du wangin khami wang khan health issue kha tam don lu tuka health issue tam don tuka wang khan inge ni self inge ni healthcare scheme a hian an da tamani lo mo te ka ri ro aron langa ni chu wang chuan nimina khan ka sei ban kha ka phara amara chu min mu thei lawa soi kha ka tum vea ka soi man lo ni chu voina hian soi na chance kan neya chuan nimina khan fruit processing chungchang khan soya entrepreneurship pa khan food processing chu kan ti don lo mara chu wine fruits kha wine khan kan changti don chuan revenue kha sum kha tam takin kan sal thei don ti khan nya mara chu khami wine an siam kha fruit juice atanga wine an siam kha mina zongin an ei thei don lo an in thei don lo process engeni food processing a thial na lama entirnan grapes kha dry grapes a resin a khan kan ti chuanin no panga tangin kum upa thleng khan an ei thei dona kha chuwang chuan grape wine nilovin mo grape wine ayin heta hian dry fruits a te mo slice a te mo chips a te hian han siam tam jok se kema rotna ni ve ni chu chu tiang chuan healthcare issue po tam lawang ole chuan heta hian ka hanzir le kenya chuan mamo hi sang khopa kan bia la hian tun ma in congress sei lo thailo congress minister in lo op to tu la hian kan voi khatna ni boka thei top chwa hi katum via chuwang chuan pakhatte te in soi hun ka nei lo mai thenga mara chu heta hian ka sei du le chu power and electricity department a hian heta governor speech a hian ka te CM speech a hian ka mo hian transformer leina tur a thlui thlak na tur hi tam tak ha om dona mara chu kan bia la hian kan tile te ang kan bia la he chuan pani pakhat vel chu an thlak tonga atam jok chu thlak lawan la oma tuna hian khwalum alum don chana khuluma om tan chuan ni karen om lo hi chuan nge ni ash om lu tu kan ya nang ma ni ponin han kalanga in shemayang ma chu ka seidu chuan in thil pakhat le rooftop energy kan tuna kan sarkar mek hian rol khai takin kan enangan ti lain nge tinge sig na kanei pakhat chu heta aizola MLA zongin rooftop energy a free in kan peng anti lai khan ke ni thingtlang in nge tinge kan mu ve theilo ti kha karan sei lang do ni haka power and electricity department ni sila chuan fisheries department han kan kal le ang fisheries department a hian ni kuma khan muntina hian achi fona lo fishery sanghachi kha ansem niin kan sia enge mozat
hello inge ni fisheries beneficiaries ming te po list te po karan submit to ma se kan biala chuan a thleng lo ni ti kha chuwang chuan rol khai takin min en lo ti a chiang lu tu kan ni chuwang chuan I nikuma I governor speech a po I CM speech a te po khan rol khai takin min en dona ti kha khatyang khan I inge ni kalpui se min en sang lo se ti kha kangen na le be seina sang takin he tu hit tu na han ka ti to panga kalome